tu ba hian no moi rol bu kami ne khan ka kan pom le do na he ama no moi hi official na thalawa ambitin ko mu lo ba ka azun thum malo hiama bp te lo sanga dom lawa ngai thatu tana tong trai puina karon dil sak tak zet zetani ole no moi pathian za lo dam tharo ole boy ati bai ti bai le ale kan kan thu pui tura han lu chole nga le la tro kan thu pui tura han lu chole ta mai ila kan to phuna tong trai na ta kan nei zo ka ngama ole ni amak ang ring khop maya zan khata chuan thingkunga hian kalo oma thingkung sang taka hian kalo chuanga tota chuan Mizorama cycle oma chu chuan Mizoram hi asing sadona an lo ti cycle chu alo chuak chu ala meya ti khan Mizoram kan aizol khopui tan yang ta Mizoram asing sadon ati chuan chu cycle chu alian si atak box si tu ma hi te changam anom lova are hian alo re thua maya ti chuan chu cycle chuan Mizoram in chin mai khati tur mai hian han su thu tak mai sa han ti che tak mai chu alo rap thak maya kan Mizoram hi chu kan thu pui ber chu Mizoram cycle hetiang khop maya le khosa chu engkin nge kan tiang Mizoram sarkar hian hetiang khopa cycle oma sing sa chu kap sum mai sela an lo tita ti chuan nga nge an ka sumang Mizoram sarkar ta ani sarkarin avul tlat ani an hum hal tlata ka sum chi ani lawalom an lo tita chu cycle en tir na chu sarkar tak ti na anita ti chuan cycle han ti chuan enge hey cycle number an lo ti hi mit nau te thalak an lo ti hi cycle number alem an lo ti chu alo ni ta cycle in Mizoram asing sadona ti kha en tir na an soi chuan chu cycle number chin chiala Zoram asing sadoda alo ti tameya in le lo te to in te ti chena sa meya ti chuan enga tinge an lo ti ta zela Mizoram ti tui bercho cycle chan chin chu alo ti tameya chu tiang te ka ngai tua chuan hun la ya khan enge kan Mizoram chuan mit nau te thalak lo le I te chu ala lo te la te chuan hun lai chuan ti tui ber kha
alo ni tak naram le I te kha alo ni tu chuan cycle mu phak lawa kan Mizorama hian mi tam tak cycle mu phak lawa chuan tlanang miang an lo ti an lo tlan na chu lung tian hi alo ni lung tian ti cho lung han ti cho Krista ti na ani alo ti ti khan to mi muna te chuan an lo tlana an lo tlan ta ka chuan sarua ka tlan kha an ni ta mai sia ram nuaya te kha nia ani lo chuan kan in ei tur te chu tu is nge min ngai tua ta ang ti thu hi lo thenga chung lam mi in pathianin in ei tur chu angai tua don chu lom an lo ti ta ti chuan mi tam tak về thung kha chu enge lui lắm túi cắn mà mỏ biết ani ti alo ni thịt lang la mà te enge lui túi na muna te khan an lo tlan ta khát tia an lo tlan kha an lawin tlan pol na sai meya ti khan an tlan na muna chuan mishing an lawin tlan pol ta ka khan chuan tong rin ngam po kha ni lova beng bula khan thu anin shila ti khan eng wanga thu in shil ta nge an ti chuan chu sarkar anti psycholinastic sadon anti atu enge sakol number aloni tax dia chuan kharam nuaya plan howa khan chin chia na neite an lo plan tel ve thowa anei lo te po an plana to ta chuan chin chia na neite kha azong tu oma ui sing antimeya ui sing lian tak mai tial thek thuk hian anri matang po hian khoi lai huna po khan plan ta sera anri matang khan alo chui theizela alo zong muzel ti khatianga atlan ho ram nuaya atlan ho te po kha an ui sing te chuan alo zong muzel ti anri ma chuya ti khan azon mu ta chuan kho chunga cycle na tia chuan alo zong chua ka an lo ho le zela tin to tiang ang nei lo tlan ve kha tiang azon chua ze la anin pol lova an plan ho kha to enge lui toya po lui tui lian tak tak le lui tui ning thanga khan an plan chuang lova thin tlang anga lui tui phuna khan an plana sarua ka tlan kha an ni tameya an in tura chu chung ngai tuang ti po khan chung lam mi in pathianin angai tuang an lo ti ta zela ti chuan lui tui sai bula te chuan kan lo ta ram nuaya te chuan ani thing buk dai him nuaya te kan thu ti khan kan lo thut na huna chuan thing na te kha kan kutin kan lo bana mi in kuwa tui taka ang hiat thing na te kha
kan lo e ta a tui kan ina kan puar ma ril tram tui hal po kha kan che to chuang lawa a se om kha kan che to chuang len lawa to tiang ang chuan khua kan plan na te kha khua chan chin kha enge planga han plana han om te kan ni awangin kho chunga sai ko dida kha tianga a soi sak I khan kho chunga chuan rak thom au thom tap thom ka du lo ti a hlau ma rak thom te tap thom ri te kha kan siat phak chu ani ta me ya to tiang chuan ram suaya plan ho te chu ti khan eng ma thla om sai kolida a chi ve phak lo pura plan te kha chu an ril po atram chuang lawa tui ero chu an mamo ma tui om na huna khan an plana thing ta an hua piang kha an eya an puara an ril po kha atram chuang len lawa to tiang ang chuan lalpa khan min siat tira min hu tira ka han zo zela han soya chuan chu enge cycle han ti chuan enge sakol number an ti ram ton hun ram te po enge adar card la lo chin chia na la lo te alo ni dan te kha soi sel ta vek meya I khan eng ma ke chuan ka siat si lo awangin to tiang chu ani hei hi pathian thu ani bible ami kha ani awangin enge India mi kan ni na chin chia na to adar card ni lo thalak hi India mi le sa chin chia na kan ni hi atok reng maya amaro chu mit nau te thalak te he tiang he to pathian thu ani hei hi an shelawa an mulawa eng ang po in soi ma sela ti ma sela om zia anei to chuang lem lawa he thil lo kal hi ti in soi zela en tir na se le I na ram te kha to tiang chu kan ram hun Mizoram alo ni tax ti awangin hun la ya chuan adu lo te an oma thule la pon soi na se ma ti che tui berkha alo ni ta ka wangin ami shinga te kha ta an wat hi chuang lem lawa mo en tirna fai kolit Mizoram asik sadoda di hanti ato Mizoram dong le wang te to asing satavek meya kan rama chuan hei thalak na te po chu oma het yang khop thian alo khosa kan voin ni theng mei hian sai kol to sorkar ani ati tak sia wangin eng sima khan an boy puya chomi mangin eng kim mei kha ram develop poni se eng kong kalpo kha enge an be tir veka chomi tel lo chuan an lo ti da te an lo I na zong te kha lalpa khan sai ko ti khan min han siat tira min han mu tira
tốt tiếng ang te chu kan ram Mizoram nge ya po alo thenga alo om ta kan buai ma adu le du lo te voin ne po ni se mi tam tak chu sorkarina angai tua ber nei kong eng kima ram develop po eng kima ni sela bulpui bera alo ngai na te alo I ta ka kha lalpa chuan ke mi mi mol hi cycle ti in min lo shat tir da te po chu voin ni tu hun ra ba kan hun tan ze me ya hian atak ze la alo then tak si awangin chu chuan enge thil tam tak mai akin awangin alo ni awangin kan rama chuan pathian mi te pathian ring tu te kan lo ni kan siat lo naram le kan pu phak lo naram atangin eng tin nge bum na thuruk te chuan min lo bumin hetiang khop thian kan ram le alo om ta hun lo theng zel tur ram te an soi ta zela enge enga ma hi kalam thiam lawa ka wa soi thiam em lawa han soi ram le te po hi kan hun lan chou zel mei tura chuan enge ami le asa te ui sing tial chek thuk an ne ya chu chuan azong zela an rimat kangin chui mu zela han ti ram te po chu mi tam tak chuan kan the thiam mein ka ringa mo yes ro ka wa soi thiam em lawa di dan ra ma kha tiang khan an han soi nangin khoi lai huna pom stela eng ki ma lo chin chia to lo I to azong mu zela han ti ram kha kan ma tura thil theng turam te po hian han soi chou ta zela ege pathian mi te ring tu te kan ni na kal konga so mi bang chuan ami le sa te ata te alo ni ta ka chuan enge ko san ram te po ni stela tak mai chuan cycle te an soya cycle aba ka chuan enge bong kol tak mai te liat tak mai te soya chu chuan enge kan ram ring tu te ni na rama hian hindu sa kholal ram ti len alo ni do na wangin tu tiang te chuan ring tu te ko san te enge tui khur ati meya an tui choi na tui khur muna te chuan lung pui lian tak te oma tu tiang te po chu an thok leta an su let reka kha tiang te khan soi ta ni mo to wang chuan lung han ti reng chan chi ta ti nan ya pathian mi te ring tu te po hun alo tlan chowanga to mi chuan enge an lo lak na le an lo ti na te chuan hun tlan chow zela thiam takin eng kim be tirin an ron ti anga an ron bumanga mitam takin an du lovanga an ti chia anga ti lui na in an ti anga arab thak zia le an han cho dan le an han ti dan ram te kha so lung an tui khur soi na huna lung te chu ti khan an phok le ta chuan hun dang an vakal le an va phok le
mun danga an kal le an phok le a so tiang ang chuan enge zo ram dung le wang hi abuai mày cycle chuan zo ram chu asing sak tak si awangin chu chan chi da chu asoya ati tak si awangin kan hun kal chho del tura hian pathian mi te pathian fa te kan lo ni narama hian phim khur hi alo ngai don hle ani hi ti te kha ka thin lunga te chuan oma kan hun kal chho le zel tura chu cycle chuan zo ram chu asing sak zel ti awangin pathian fa te hi kong engkima kan phim khur te hi atul le don hian siat na te kaneya kan pathian hian dot asoi si lova to wang chuan thil dang ka soi ve thiam chuang lova lalpai na ka thin lunga amin pe ka min siat tira ashil fia na hi ani sia wangin ton hona keima heti hi kanistia ti hian kamwal pho renga ma se lalpa hian hun ati ani don hi nang ma kal tlangin hetiang hian zo ram dung le wanga te soi theina hun te min pe alom om se ani hi ti in ban za ma khan enge kanat na te kha ain chan chho le I khan ani awang khanin ka soi man si lawa karil ruwa khan om reng meya mo ti chuan mo chumi in pathian ina aron siat tir cha mu tir lai chuan adar hi mizorama ti tanani to em lani lo alo siat tir lok che ni mo ti tan kha ni sti lawa chu cái mà po ka buai malal pa thế da kan ram hun local tora chuan cycle etisti ba se sorkari ti box ti chin chiana ti ani box ti alo theng ri box ti lo alo om ri box ti lo katita chuan ka hun te chu akal zela om zela lalpa khan enga momen han siat tir zela to tiang chuan min siat tir na tanga kum ni na kan rama hian mit nau te thalak ti ram chu alo theng ta ani mo ado lo le maya tro alo chen tak sia wang chuan kanuna khan lalpa chuan min chil sia ta vek maya cycle ti akachia tir se kha he thu hiani he lo theng tur hiani zo ram ti hun la ya chuan he tiang khop mai hian adu le du lo ten oma zo ram hi abuai ma kha thu ka sia tir se kha hei hiani ti kha min han sia tir le zwal khan alo ni don hi ni pathian fa te kan ani ta ka chuan ti in ke ya po chu ani chuan pathian hilal dera kan neya aya alal dang than hi lal pan aphal lo lom ti in kharam alo chua la ya te po khan ka phak tok te chuan khoi mo chuan unal tu ngoi tu he thil hi
số tiền cho nhà là bàn mình lâu xe tiết cho mình biết tàu hay hi ta cả lâu khen ani boom na ani hay hi cho bắt chian mi tên kan ti về thì hi thà lâu vắng rem lâu vắng ti te po kha hun la ya chuan ka soi về bốc thâu ani mo ka soi về bốc thâu mai ro chu cái này hậu cho mình mol mi để kha po thiam lâu Bible po sẽ lâu kan ni avangin mi tam tak chuan khai tel kan du bu fai kan du tum kan du som po la ila apoi na om lâu ti hama enge min chang min nia la chang le nang hi ram huai sa tho ni hi kom kar tanga lo kala eng thu nge sia ta istoya ti enge soina pura kal tu te le do tu te kha chu enge kum som nga te kum som lia te an thina sale tuk anthina sala tuka to tianga po chuan kan sarnat na te an veya an thi don po in enge khatianga lo om ve to min lo tong price takro ti te in min fo na min ti ma ro chu lalpa in kha ang ho kha chu enge nai lo mani meng tu ka ti me yama an nun na te aseng saka hun lo tak maya lalpa khan an chan chin te kha ka va tong tai po in ni zan ina an chan chin hi ro kan rel dona kan soi dona an ti zeda ro an rel chuan thi tu ro rel kha ani ta zel nei ni mo khatiang te kha nia alo mak ang reng khop maya lalpa in ami te kan lo ni ama ring tu te kan lo ni khan chuan alo phal lo maya enge min uires tanati khatiang khan pasian chuan uires tana khan ami te kha min pu ta maya tu ba kha an lo ui re chuang lo me singa chuan I se thiam mayanga ama ro chu khatiang ang chit chia na te me zorama an lo ne ya an lo I enge kha khan thil tam takha akenga oma vo in ya po eng kong kal po ti don sila anei lo chu India mi le sta po in ni lo hi an tia soi hian na sta me ni mo ti chuan mo pathian in an mu tir chen ye chu mu chit na te ti poi tong na sa le me ni la ta ka lo chen ma chuan lo puang lok tu te mu sit te en dong ten tok na sa le me ya khak thin boka ma sela isweng do chuan pathian mi te pathian in a ria tir te lo deu so vak te lo oi lo chir the vak te a that lo zia alo ti na ni ti kha kan zep lok nge dik chi ani kan chelo ani chuan thiam lo na dan angin om mai tur ma khatiang khania alalpa in enge ami te cho ting lo le sel lo po ni sela ril runa takle se om takastiam tu khato lalpa in keima hi min siama ni nang hi do lo tia keima hi min do ni cho wang chuan ril runa reng su te min lo tia min lo tham wan ve thina ma alo thine chiang le ma kha boke ania keima hi ka ta wang hian ka soi thiam lo zo ka mo fian lu tu ka chian dan le I te ka soi thiam lo zo ka
nang ma kal tlangin hei in kom na hun thatak mai te kan nei le a alom oma lalpa in zoram dong le wanga te po kan pa hun ze la po thil kal chho zel tur ani isti awangin pathian mi te kan ni na kal konga phim khur taka engkim mai hi kan ti hi a thaem e mai ni ma adik tu so wang tuan kan rama iya khan alo kal chho zel dona alo theng chho zel mai dona han soi dan ram le hi a soi dan ka thiam jok lowa pathian mi chering tu te ina kan siat lo da wanga kan lo ti to ram te po chu chu sa tiang khop mai chuan sin na an nei a chui thei na an nei a chin chia na te an nei veka a poimo zia mai te chu kha tiang nei lo le I lo to khove la po ni selal pa in an ei in tur chu keima in ka ngai tuang atia ni mo so wang chuan pathian mi te chon khon ngai chuang lawa lalpa in angai tua mei don kha ani meya tu te chu keima kadam thalawa nang ma kal tlanga kanin diak awangin zoram dong le wang ta na po pathian mi ten ti ngai tua chung taka thil kan tia kan ngai tua ngun le zua la ta na hian hun kal tur ani awangin kan ma po kal zel tur ani awangin kan wa naram le kal narama po kan han soi chuan mitam takin o ni kan lo se si lawa kan lo ti karil ru ha in ka buaya eng tin nge ni ang ti in kan zin narama te po zo na atam ma so tiang te po chuan ani siat lo naram ani po in so tiang ani chuan pathiana tulut la ila enge athil ken zong zong le avok so ken zong zong te in lovin ti lovin so tiang chuan lalpa del la lalpa thei to pin ti te in kan soi ve thina ma chuan mi tam tak te po in so tiani chuan ti in meya te an ro bol lo le athil ken zong zong kha an in talawa lalpa te an de la pathiana te din tuluta to tianga om te po tam tak an om ve tho ta ni mo khatiang kha ani awangin tu kan soi thei tok ni phot te la pathiana tong pai la kan nei lo ka nge le Israel te pathian si pai ho tu te lalpa le kan pathian in nangai na te I khongai na ro pui tak mai te ka phu lo in nangin min chan tira zan ina lalpa ram le nam ta na te po tang kai tu le kan nan tur adi si awangin zan ina lalpa min pek ang le min siat tir ang te po chu kim chang lo takin kasoya amaro chu nangin zoram mi pui thin lung le ngai tua na I tharau thiang thimin thu han soi jok la nangin han thil sia jok turin zan ina I khongai na le I mangai na ro pui chak mai te min chan tira min don tira wangin ite na kalom ma lom thu te soi chungin min chandam tu kan lalpa du tak katana thi na te thole mingin ikut pha ro puya kanin thlanin kanin kolti re amen amen avan lo mo me
alom ko me boya kalom rap thake le pathian in dam na sel na tha lo pe zel che sela ni pathian in mal som mal mo ro se le